Faith Production Media YouTube channel atangin kan lo lawm leh vek a che u. Tun hunah hianin chawlhni zirlai Pi Sawmi nen en dunna leh en zauna kan rawn nei dun leh dawn a ni a. Pathian hun tha hun dawm min pe a, hei chawlhni vawi 13na min han hruai thleng leh ta der mai a, a hmasain Pathian hming chu fakin awm rawh se. Amen. Tichuan hei kan hma lawkah hianin hunpui kan han thleng dawn a kum thar te Pi Sawmi hianin kan lo thlirtute leh kan subscriber te leh min lo ngainattu em em te chibei min han buk sak sela tichuanin hun kan tan chho mai dawn nia. Invaiin chibei ka buk vek ka chu. Hei zirlai 13na kan rawn thleng ta der mai a, zirlai pakhatna atanga zirlai 13na thleng min lo thlirtute chungah lawmthu kan hrilh duh chu a. Hei in lo lawm thin tih te pawh kan lo hria a, kan lawm em em a. Vawiinah pawh hian min lo awmpui ula, lo ngaithla chhuah tluan chhuak vek ula tiang a in lo tih hian keini pawh min ti phur a. Chuan hemi kan tih zawh hnuah pawh zirlai dangah kan pakai leng a, kum tharah chuanin thuthlung thar ami bu bu pahnih kan zir dawn a, chutah pawh chuanin lo tel ve zel turin kan sawm duh chu a ni. Kan zir chhung hian in rilruin min lo tawngtai sak ula, chuan Pathian thu a ni ang dur taka kan rawn sawi chhuah ngei a, kan za vaiin a sawitute ngaithlatute kan za vai a, Pathian malsawmna kan dawn vek theihna turin min tawngtai pui leh min tawngtai sak turin kan sawm kan rawn sawm nghal a che u. A van lawmawm em. Thlirtute zawng zawng kum thar 2026 dam leh tluang taka inchhung kuaina in Thlen theihna turin duhsakna sang ber kan hlan nawn bawk a che u. Awle, vawiinah hianin zirlai pawimawh tak mai kan zir leh dawn a, chu chu vawiinah hian thlang rawh u tih a ni dawn a, duhthlanna hman dik leh dik loh inkar a hla dawn hle mai a vawiin kan zirlai turah hian. Chu chu vawiina kan zirlai thupui tur chu ni sela. Tichuanin chang vawn hi ka chhiar ang, ka chhiar zawhah Pi Sawmi hianin malsawm tawngtaina min neih sak ang a, tichuan zirlai chu kan zir chho leh mai dawn nia. Kan chang vawnah chuan Joshua bung 24 chang 15. Tin, Lalpa rawngbâwl hi ṭha lo awm anga inhriat chuan vawiinah hian tu rawng nge in bâwl dawn thlang mai rawh u. Kei leh ka chhungte erawh hi zawngin Lalpa rawng a nia kan bâwl dawn ni. Kan Pathian thu chhiar te Lalpan kan za tan mal min sawm sak rawh se. Amen. Pi Sawmi tawngtai tur lo sawm ang. Aw Lalpa, hei zirlai tun quarter leh tun kum atana kan zirlai hnuhnung ber kan zir tan dawn a ni a, a pawimawh dawn khawp mai a kan zir tur te hi duhthlanna min pek pawimawh tak mai. Kan hman thiam theihna turin tuna kan rawn zir chhoh tur te min awmpui lai thlarau thianghlimin Van atangin hriatthiamna leh finna min pel a. Keini sawitu pahnih pawhin tha taka kan sawi chhuah thei a, ngaithlatute pawn a nih dan ang tur taka an lo ngaihthlah thlak theih ngei nan i Thlarau Thianghlimin min awmpui tlat ang che. I kut chak taka kan rawn inhlan e, Isua Krista hmingin chu chu kan dil e. Amen. Vawiinah hianin sawi tak ang khan Duhthlanna turin Joshua hian a bu tawp lampangah hianin Israel fate kha thu tawpah khanin eng nge thu a cha nih chu. Joshua kha a lo upa tawh a, a boral hun thleng tep tawh a. Chutah chuanin Pathian kutah khanin hlan mai ngai tawh dawn a. Hemi buah hemi bu tawpah hianin kan lang ta lo chu Joshua thlaktu tura kha Tunge a ni tih kha hriat a ni zui ta lo a, mahse engin chu Joshua thlaktu tur chu tu dang ni lovin Lalpa a ni tih a chiang em em thung a. Chu Lalpa ah chuan Israel fa a kalsan tura te kha awm se, thu kha thlung thar leh sela, anmahni pawh khan rinawmna kha Pathianah han inbel thar leh sela, han inthuam thar leh sela tih kha Joshua duh ber chu a ni ta a. Chu chu tah hian thuthlung Hrang hrang engtin nge thuthlung chu mi pahnih inkar a thlun a ni thin a, thuthlung awmzia kha tah pawh hian kan en chhoh tur a ni ta. Pakhatna ah chuanin hetiang laia duhthlang tur leh duhthlang thei dinhmun a kan din hianin eng nge kan pawm ve phawt te, kan va rin ve phawt te kha a ngai thin a ni. Chuvang chuan tah hianin Pathian lakah thuthlung tur an nihna ah hianin eng nge pawimawhna tih hi point sarih lai mai an rawn ziak chhuak a, chu chu tawi te tein kan sawi chho ang a. Pakhatnaah chuan ih Thumhmahruai an han sawi phawt thin a ni tah chuan chutah chuan thuthlung neih rawttu zawk, hmalatu zawk lal nihna kha tarlan thin a ni. A pahnihnaah chuan chumi hnuah thuthlung siamtute chanchin sawi niin chutah chuan lal leh a thlazar hnuaiah lo inbawk hrang ve lal tenau zawkte inlei chin dan kha tarlan a ni leh thin ni. Chuan a pathumnaah chuan thuthlung intiamkamna te a awm leh a maw? Chutah chuan lal tenau zawkte kha khan a thlazar hnuaia an awmna lal laka an rinawm tlat tur thu sawiin chu chu a laka an lawmzia entirna anga ti an ni bawk thin a. Chuan palina leh palina ah chuan thu an thlun a, an rinawm a malsawmna an chan tur leh an bawhchhiat a an chhia an dawn tur te tarlan a ni leh bawk a ni. Pangana chuan an thutiam te lo hriatpuitu kha hming ziah hnan ve leh a ni thin a. A parukna chuan an inremna thuthlung chu nakinah pawh en let leh thei tura vawn that dah that thin a ni. A pasarihna chuan Thuthlung an duan chu an pawm ve ve a ni tih an ziak lang bawk thuthlungtute khan. Chuvang chuan he thuthlung hi a pawimawh em em mai a. Thuthlun tawh chuan eng nge ka ti ang ti lo ang tih a Inphuarna tlat kha a ni ta a ni. Ka ti ang ti lo ang thuthlung bawhchhe hmasa zawk tu kha chu thiam loh chang an ni dawn. Chuvang chuan thuthlung te pawh hi tih mai mai a lo ni lo. Nupa kar anga thuthlung tih te pawh tawrh a sawm. Chuvang chuanin Heng te pawh hi thuthlungtu nih chuan bawhchhe hmasatu zawk chu thiam loh chang ka ni dawn tih kha a chiang em em mai ni. Tichuanin Sunday ni zirlai hian kal chho nghal ta ila tawh. Tichuan Sunday ni zirlaiah chuan in awm ve a, a rawn tia a English takin engtin nge rawn dah ka hre lo na in aw in awm ve a a rawn ti. In awm tawh a, ka mi hmunah khan in lo awm tawh a ni tihna a nih chu. Tah chuan Joshua bung 24 chang khat nei kan chhiar anga tichuan Pi Sawmi'n rawn sawi zau nghal mai dawn nia. Tichuan, Israel hnam zawng zawng te chu Josua'n Sekemah a khawm a, Israel hnam upa te, an puipa te, an roreltute leh an hotute chu ko chhuakin chung mite chu Pathian hmaah an ding ta a, a rawn ti. Hetah hianin kan hriat tur chu a hmun a kha pawimawh ta a ni. Hei Sekhemah a rawn hruai ta. Sekhem hi Bible-ah thuthlung hluiah hian a lang a lang ta mai a. Sechem kha kan hriat tur chu Abrahama khanin Genesis bung 12 chang ruk chang sarih a Pathianin ram tiam thu tiam a pek khan khata maicham a dinna kha Sechem a ni a tir te ah khan tah chuanin Abrahama hnena a thu tiam kha hlen an nih khan Israel hnam khanin Pathian nena an thuthlung kha An siam thar leh hemi hmunah chiah pawh ah bawk hian Sechem bawkah hianin an an nem nghet leh a ni, an siam thar leh a ni. Tah khanin helaiah hian a kan zirlaiin a rawn tar lan chu ih hemi hmun Sechem ah hianin ih Joshua bung 24 chang 23 khan chhiar tel e. Hetah hianin Joshua hian hetia thuthlung an siam thar leh hian sawi pawimawh deuh mai a nei chu chu in en teh ang. Umm kan chhiar nghal ang e aw. Tin, amah vek chuan, Chuti a nih chuan in zinga hnam dang Pathian awmte chu dah bo ula, in thinlungte chu Lalpa, Israelte Pathian lamah chuan thlek tir rawh u, a ti a. Chu chu in thinlungte chu hanglai rama Pathian I Pathian tak ni lo, Pathian lem anmahni zinga awm kha dah bo rawh u a ti a ni. Hei hianin hetah Jakob-a Israel hnam hming putna chhan maw? Jakob-a atang khan Israel hnam putna kha a intan a. Khami khanin ih hemi Sechem a chhuahsan dawn khan Bethel a kal turin Pathianin a tih khan Genesis bung 35, Chang hnih, chang thum, chang leh chu tiang chiah chuan sawi an sawi leh a nih chu. Kum kal tam tak kal hma kal khan kal hmasa tawh khan Genesis bung 35. Tichuan Jakoba'n a chhungte leh a hnena awm zawng zawngte hnenah chuan, In zinga mi midang Pathian awmte chu dah bo daih ula. Chu tawngkam kha inang ta chiah chiah a nih chu. Inti thianghlimin in silhfen te thlak rawh u. Tho ila, Bethel-ah i chho ang u. Tichuan ka mang an lai a mi chhanga Ka kalna ka hnena awm zel Pathian tan khan maicham ka siam dawn nia, a ti a. Tichuan, midang Pathian an kuta awm zawng zawng te leh an beng a bengbeh an beh zawng zawng te chu Jakob-a an pe a. Tin, Jakob-a chuan Sekem khaw kianga sasawn hnuaiah chuan a thuk ru ta a. Khami ah khanin a phum ta maw leiah an rangkachak thi te bengbeh te khang kha an hlip ta. Tin, an Pathian, hmanlai khan Pathian lem kha tangka rua ten rangkachak te khan an lo siam a, khang kha ama thui hruai te leh ama chhung leh khat khan kha nupui pahnih a neih kha maw, fa tam tak kha a nei bawk a, khang ho zawng zawng kha dah bo turin an tih kha, thuawi tak khan an dah bo tah khan a phum a ni, Sekhemah chuan. Chu chu hetah hianin rawn lang chu. Ih Pathian an zui a rin ih Pathian thutiam ringa hma lam an han kal zel dawn khan Pathian dang an mahni zinga lo awm kha an dah bo a ngai a ni. Tah pawh hian hei tunah hianin Joshua khan an ti leh chiah Israel fate kha thih dawn khan hma an pu Jakob-a pawh khanin Bethel pana a kal dawn khan kha Bethel kha eng nge pawimawhna Ih Joshua ah Jacob-a'n lei leh van inzawm a hmuh a mumangah a tlanchhiat a, a unaupa Esau-a a bum a, a pa malsawmna a chhuhsak a tlan a tlan bo khan zana va riahna hmun kha Bethel a ni. Tah chuan khatah khan tunah hian kal leh turin an inbuatsaih khan in Pathian Pawn lampang mi Pathian te kha paih dah bo ro a tih kha ani pawh khanin a rawn sawi leh khatah khanin maicham va siam kha a tum leh a nih chu. Tah chuanin kha kan zirlai khan eng nge nia dawt leh a rawn sawi tak a, Joshua bung 24 chang hnih atanga chang 13 kha hetahin Pathian hian eng nge tah hian sawi a tum ber tih zawhna a rawn awm ta tiraw. Israel hnen, Israel te hnena Pathianin thu a chah chu eng nge ni a ti ta ni. Kha kha Joshua bung 24, chang hnih atanga chang 13 hi chu a sei dawn a, kan sawi thuak thuak mai dawn em ni? Hetah hianin Joshua hianin Pathian, Joshua in a sawi pawh a ni lo, Pathianin Joshua kha a rawn hrilh a, Joshua khan a sawi chhawng a ni. Chumi chu enge a sawi chhawn? Pathianin a rawn sawi chu In pa te kha i hmanlaiah hetah Abrahama pa te thleng khan i rawn sawi chhuat a ni, pi leh pu te kha a hruai chhuak a, ramtiamah a rawn hruai a, tah chuanin ramtiam an rawn luah a, ramtiam an ramtiam kha ih a kawh hmuh a, tah chuan ram pawh kha nangmah lei thla te hnenah ka pe tih kha a lo a lo sawi a lo sawi tawh thu kha Pathianin A rawn sawi chhuak leh a nih chu tah hianin tichuan Isaka fapa Jakob-a Esau-a te hnenah ka pe a, tin tlang Seir tih kha chu Esau-a kha a pe ta, Jakob-a leh a fate erawh kha chu Aigupta ramah zu tir ta a nih kha, Aigupta ramah an zuk kum zali chuang an chen kha maw, kum zali 30 hnu an lo chhuak a, khangte kha Pathianin a rawn sawi nawn leh tir a nih chu Joshua hnenah. A thih dawn khan tichuan Mose leh Arona hmangin Aigupta ramah khan hremna hrileng te kha hremna sawm kha a va thlen tir a, tah khanin a rawn hruai chhuak ta ropui takin tuifin tuipui sen an kan a, Aigupta hoin an rawn um a, tuipui sen an tla hlum vek a, tichuanin Aigupta ram atanga mak taka chhanchhuah dan te hei tikhan Pathian khan a rawn sawi leh a, tichuan Amor ho te, Moab ho te, khang ho a thah sak dan te kha a rawn sawi chho a, tah chuanin Balaama zawlnei der maw ina an chhiatloh chu a tum a tum a mahse malsawmna ka chantir tih te pawh kha a rawn sawi chho ta. Tikhanin an chanchin kha Pathian khan Joshua kha a hrilh tir a ni chu tunah hian. Tichuanin khang ho, Amor ho te, Perizzite ho te, Canaan mi te, Hittites ho te, Girgashite te, Hivites ho te leh Jebusites ho te khang ho zawng zawng a hnawhchhuah dan kha a rawn sawi chho ta. Pathianin an tin an lal ropui deuh pahnih te a hnehsak Amor lal hang te kha a rawn sawi ta. Tichuan lal ram ka pe chu a Kut thlak ngai miah lo ram ka pe chu a, khawpui in nangmahni sak pawh ni lo, khawpui sak sa ka pe chu a, tah chuan in in awm ta, khatah khanin huan in huan te pawh grape huan tha tak tak te olive olive kung khang ṭona khang hmun tha tak tak te kha nangmahni phun ni miah lo hang te pawh kha ka pe chu tih kha Pathianin. Joshua kha a rawn hrilh a, Joshua'n a rawn sawi chhawng ta a nih chu. Anmahni chanchin. Hei history hi thuthlung hluaiah hianin Pathian hian a rawn repeat, a rawn sawi nawn, a rawn sawi nawn sak a ni. Mosia khan a sawi nawn leh thin e, tah thuthlung tharah pawh Stephen-a an den hlum dawn khan Stephen-a khan anmahni history zawng zawng kha a rawn sawi chho leh a nih kha. Kha kha Pathianin a lo hruai tawh kha an theihnghilh ang tih. Hi Pathian hianin a hlau em em a, chuvang chuan an sawi nawn an sawi nawn mai nei hi. Kha kha hei Sunday zirlaiah hian a lo awm ta. Tin, hetah hianin nangni a tih chu chu Joshua-in a rawn hruai chhuah te, Jordan lui a rawn kanpui a, ram an rawn ram tiamah a rawn awmpui ta kum tam fe tah khan an chen tawh hnu tun thi dawn a, khata nangni a tih reng reng khan an pa te pawh kha nangni a ti ta zel a ni. Tuna ama bula ama hnena thu tuna ama hma ding ho reng reng kha hetah hma khawsanga an pi leh pu te kha nen khan mi pakhat angin a sawi zel a ni. Nangni an tih khan nangni leh in pa te tih kha Mi pakhat angin a sawi ta zel a nih chu. Chuvang chuanin hei hi kan zuk hriat thiam a ngai a, ih nangmahni te nen thuthlung ka siam a an tih pawh kha Sinai tlangah khan heng ho hian chu chu naupang te an la ni a, engmah an hre lo mahse Sinai tlanga Horeb tlang Sinai tlang tih leh Horeb tlang tih hi a inang a, khata thuthlung ka siam ah ka siampui cheu a an tih kha. An nu leh pa, an pi leh pu te kha anmahni siampui ang chein Pathianin hmun khat, mi pakhat angin Pathianin a huho khanin a ngai a ni tih kha kan hriat thiam a ngai a ni. Tah chuanin ih hma chu chu awmzia chu engatinge anni khan awm ve si lo, tuipui sen an khan te pawh khan an awm lo a, kum sawmli thla lera an vah pawh khanin an awm lo a. Mahse tunah Joshua khan kum engemaw zat a lo kaihruai leh a, tunah thi dawn a, kum za a tlem ber a, kum 140 chu a ral tawh mai thei a, emaw kum za chu a ral tawh ang a, engvangin nge nangmahni nangmahni tiin a sawi? Heta kan zirlai chuanin kan pi leh kan pu te hnena aw rochun kha lo siam kha, Chhuan thar khan keimahni hnena Pathianin a siam ang chiah khan an hriat a ngai ta a nih chu. Hei hi kan zir kan kan zuk zir chian a ngai ta a ni. Chuvang chuan hmanlai an pi leh pu te tan thil mak tak tak a lo ti tawh a, hna a lo thawhsak nasa tawh a Pathian khan. Chutiang chiah chuan tuna hei tunah nang leh kei hi Chhuan awm mek kan ni ta ni, chhuan nung mek maw? Keimahni hnenah pawh hian hmana lo ti ang khan a ti dawn tih kha kan chian em em a ngai a ni tih kan kan zawh kan zirlai hian ti hian a rawn sawi ta nih chu. Chuvang chuan a thupuiah pawh in awm ve a an tih hianin in awm ve a tih khan kan awm ve a tih hian kan lak a ngai nih chu tawh kei nah ni pawh. Pi leh pu te hnena a lo sawi zawng zawng kha tuna chhuan te hi awm ve angin kan inngai tur ni. Keini nang leh kei pawh hi hmanlai thil thleng ah khan hmunah khan Pathianin thu a lo sawi tawh a, khanga thusawi kha nang leh kei hnena vawiinah hian a sawi angin kan ngai tur a ni. Chuan tawngkam hman atang hian kha kha pawimawh. A lai hman lai mai lo kum sang ni kum sang thum ral ta lo awm kan ti thei lo. Pathian in thu a sawi reng reng chu chhuan rawn awm zel chhuan lo dam dam lai zel hnen a sawi angin kan la tur tihna a ni chu tuna kan zir dan kan zir lai chuan a sawi dan in. Ni e tira kan pu Mose ina Mosia leh Pathian inkar a thuthlung kha Keimahni nena ka Pathian inkar thuthlung kha a la ni reng a ni tih a chiang a nih chu. Chu chu a huho a mawhphurhna hi kan phur a ngai a ni, a huhoin kohhran angin mawhphurhna pawh hi kan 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 lak vek a ngai, a huho zel. A hu nangni ho nangni ka hrilh cheu an tih kha tuna chhuan la dam Joshua hma ding te kha hmanlai a tih kha. Kha mite hnena sawi ang chiah khan Pathianin a sawi tlat. Chu chu lai hianin hei a kohhran anga mawhphurhna kan lak tlan theihna kawng awm te chu nge ni tih hi kan ngaihtuah ngai ta nih chu. A awmzia chu kan thil tih te hian engtin nge kohhran mi zawng zawng a nghawng thin. An vai khan pakhat angin a va Pathian khanin a va bet ta tlat a. Ka avang khan a huho a khatian ding kha mi pakhat angin a va be ta tlat a ni. Pum khat angin. Chuvang chuan Kohhran pawh hi pum khat anga kan inzawm that tlat kha ngai ta a ni. Khang hun laia sawi kha vawiin ni thleng khan a la pawimawh em em tih kha kan hriat a ngai ta a nih chu. A van pawimawh em aw. Kha kha kan hrethiam ang chu. A chiang viau mai a ka tiang lai kha chu keimah chuan ka hrethiam chiang viau mai a an sawifiah. Leh vak ngaihna awm tawh chuang lo, sawi fiah chiang lutuk kha. Chu chu han sawi belh tur ka nei lo ka tihna zawk a nih chu. Chu chu thawhtan ni ah khan kai chho mai dawn mi tiraw. Tah chuanin thawhtan ni ah khan kan han hmuh leh chu tih tak zet leh dik takin, tih tak zet leh dik takin a tawngkam atang reng pawh chuanin tih tak zet, tih tak zet piah lamah khan a dik tur a ni. Tiang te pawn han ngaihtuah ta ila a fuh awm e. Kan lo ti ve vak a, dik si lo khan thil te kha a hlauhawm a nih chu. A dik a ngai a, tin ti tak tak a ngai. Aw, kan ti tak tak a ngai. Sincere lutuk a ngai. Chu chu hetiang laiin kan han hmuh leh chu Zosuan Israel mite hnena ngenna siam chu eng nge ni? Ti tak zet leh dik taka Lalpa rawngbâwl tih chu eng nge ni awmzia tih hi Josua bung 24 chang 14 leh 15 ah kan chhiar ang e aw. Chuvangin Lalpa chu ṭih ula. Tih tak zet leh dik takin a rawng chu bawl ula, in thlahtuten lui ral leh Aigupta rama a rawng an bawl thin Pathian te kha paih vek ula, Lalpa, Lalpa rawng bawl ang che u. Tin, Lalpa rawng bawl hi tha lo awm anga in hriat chuan, vawiinah hian tu rawng nge in bawl dawn thlang mai rawh u. In thlahtuten lui rala a rawng an bawl thin Pathian te kha nge in luah ram Amor hote Pathian te kha Kei leh ka chhungte erawh hi zawngin Lalpa rawng a ni kan bawl dawn ni, a ti a. Ti tak zet leh dik takin leh dik taka tih kha enge awmzia a rawn ti ta maw? Ka khai laiin kan zirlai hian engtinge a rawn sawi fiah dan chu. Chu ti tak zet leh dik taka Pathian rawngbâwl turin a ti ta a. Hetah hianin Israel fate hian vawiin niah hian thlang ro a ti ta a nih chu. Engtin nge in tih dawn? Anmahni danglamna leh hnam an nihna bik leh Pathian an anmahni siamtu hruaina a rinawm takin ram an va lak tak, an va chenna khan an la awm zui dawn nge? An bul vela milem bia Pathian lem bia ho Awm anga awm a, khang ho karah khanin chim ralin an awm mai dawn nge? Tum tak tak pawh a nei lo, eh hma hmathlirna pawh a nei lo, identity nihna pawh a nei mumal lo khan in awm dawn a mi tih thlang rawh u a tihna ang a ni ta a nih chu. Chu chu an duhthlanna kha siam rawh u a ti ta a ni. Kha kha Joshua hian heta a di a ti a. Ti tak zeta Pathian ṭih a, thu taka Pathian rawngbâwl tih hei hi eng nge awmzia tih helai kan zir lai chuan Pathian tak khan a inziak ang a han chhiar teh a. Pathian ṭih tih awmzia chu a thil phute sanzia leh kumhlunzia hriatna nei tihna a ni bawk a. Ani chu kan vanpa a nih mai bakah kan Lal Pathian pawh a ni tel bawk. Chutiang tak chu ni tih kan hria nih chuan thuawihna nun kan lo nei ngei ang. Chu chu Pathian ṭih, helaiah hian Pathian ṭih a ti ta, a ti a tihna hetah hian a rawn hrilhfiah ta. A khur a, khur hlawk hlawk a, hlauthawng renga kan awm kha a ni miah lo nia. Amah hi a zahawm a. A hlauhawm a, a zahawm a, a a ropuina leh a thianghlimna leh a Pathian nihna kin theih kinna kin ngai lo teh pawh teh theih loh zuk hriatnaah hianin keini lehlamah kan kan sual zia kan tet zia a thi mai thei kan ni tih inhriatnaah khanin ih Pathian chu kan zah tur a ni. Chu Pathian kha nihna kha. Kan zuk hriat thiam chuan keimahni nena kan inteh chiah hian kan hre thei tur a nia. Tin, hetah hianin a amahina keimahni laka a phut nasat zia pawh hi kan zuk hrethiam a ngai ama nihna nen atang ama nungchang atang khan mihring te atang hian enge phut ve tih pawh kha khati khat atang lo chuan a hriat thiam theih lo a ni. Amah chiah hi vana kan pa nei a ni a, tin vana kan Pathian lal chu amah chiah hi a ni tih te zuk hriat a ngai. Chutianga ama nungchang leh ama nihna leh Tunge nen nih enge min tihsak tawh tih hriat na chauh khanin thuawina nunah min hruai lut thei a ni. Kha Abrahama khanin Isaka hlan khanin Moria More tlangah khanin Moria tlanga hlan tura Pathianin a ko a han hlan khan kha tian an vit hlum dawn chiah a Isaka kha tah khan Abraham Abraham a rawn tih tak a rawn auh kha. Naupang kha khawih suh. Tunah chuanin min ṭih tak zet a ni tih ka hre ta a rawn tih kha. Tak kha kha pawh khanin Pathian ṭih ṭih min ṭih tak zet a ni tih ka hre ta. Ka tan i fapa mal nei chhun i hmangaih em em. Ka tan i ui lo va, tun chuan min ṭih tak tak a ni tih ka hre ta, a rawn ti tleh che a, ṭih kha a rawn hmang leh ta che a ni. Chu chu nia Pathian kan ṭih tak tak chuan a tan engmah ui kan nei lo vang. Kan inpumpek ang, kan neih zawng zawng kha Pathian hnenah kan peng a, tin hetah hian hlauh tihna hianin kan nungchang kha, kan thinlunga kan nungchang, kan hawiher, kan thil kan ngaihdan, kan hmuh dan, Kha khanin Israel mite kha tute nge an nih an nitin nunah khan kha kha rawn lang chhuak ngei ngei tur a ni. Pathian ṭih mi an ni. Kha kha a rawngbawlna hi a zahawm lutuk tih te pawh nungchang atang khan a rawn lang tur a ni. Kan nungchangah khanin kha kha kan zuk hriat thiam em em a ngai a nih chu. Khami kha kan hriat thiam loh chuanin ih a thu a thu hi kan awih thei lo ang. Pathian thu a awih theih lo. Kha kha lo ni se helai hianin Israel te laka Pathianin a phut rawngbawlna chu Hebrai tawngkam pahnih tih takzet tih leh dik takin tih hmanga sawifiah lo ni ta ni chu. Pathian hian eng nge keimahni atanga rawngbawlna a rawn phut ve kha Pathian nungchang atang chiah khanin an nasat zia min phut pawh hian nasa ve a nia keimahni atangin. Kan pum hi a phut a ni, kan nunna, kan thinlung zawng zawng, kan rilru zawng zawng, kan thlarau zawng zawng, kan chakna zawng zawng hi a phut tlat a nia. Kha kha ama nungchang atanga khan kan zuk hrethiam thei chauh a nih chu. Heta a tawngkam hman tamim tih leh emet a tih, hemi hi tih tak zetin tih leh thu takin tihna kha a ni ta mai a ni an tawngkam hman hi. Rawn pawn kha bak a leh ngaihna kha a awm chuang lo. Rinawmna leh Thu tak leh ngheh tlatna. Vawiinah thu awi, naktukah thu awi lo. Khatiang anga enge inlet inlet thei ang khatiang mai mai kha a ni lo. Pathian rawngbawlna leh thu tak kha chu maw a ngai reng tur, a nghet tur, a ngai reng tur. Chu chu englai pawh rinawmna avang chu amah kha rinawm a ni. Kha kar hmasa khan enge kan zir kha a nungchang kha rinawmna a nih vangin Amah leh amah inphat thei lo, a rinawm lo thei lo. Amah kha a rinawm avangin rinawm loin a awm thei lo, nungchang kha a ni tlat. Kha ang khan keini pawh kha Israel te keini kha Paula hian keini thlarau lama Israel kan ni a ti tawh a, keini pawh keimahni laka phut chu amah a rinawm angin keini pawh rinawm turin min duh thle mai mai loh tur. Vawiinah sa naktuk a vawt. Sa vawt, lum vawt khatiang mai mai a awm pawh kha Pathian in a, khatiang kha a ni ve ngai lo Pathian chu maw? Khang te kha kan zuk hriat thiam a ngai ta nih chu. Khalai kha hetah khan eng nge zawhna awm leh thei le? Tih tak zet leh dik taka Lalpa rawng i bawl ve theih dan tur chu eng nge ni? Pathian hnena inhlan pumhlum thakna tur kawng daltu chu eng nge ni? Khatiang kha min daltu hi a awm ve thin tiraw? Eng hi nge ni ang le? Ti tak zet leh thu taka Pathian rawng bawl keimahni nunah la tai la kha kha hmanlai mite khatiang khan ti turin Joshua khan a lo hrilh a. Tunlai Kristian ah te hian Kristian nunah hian eng nge ni khatiang anga kan tih ve theih loh min daltu practical deuhin han sawi chhin teh nangmah nunah. Nichina i sawi tak ang deuh khan eng nge hetiang laiah ti tak zet leh dik tak Tih tak zeta ti tur chuan tih tak zeta kan tih chhan tura kha Kan Pathian a nia, kan Pathian hriat chianah chin i sawi ang chiah khan Pathian kha engang nge nih tih han hriat chiannaah chiah khanin tuna ka thil tih hianin enge Pathian duh zawng ni ang? Tuna ka rilru ro awm ta ber zawka chu heng a khawvel rosum leh pai te chu kan sawi nasa heng chu ral leh vek tur ral leh vek tur tak tak a nia khawvel thil hi chu ral vek tur a ni tih chu chiang ta. Mahse ral vek tur ni tih kan hriat kha kan mamawh kha a awm ve tho laia hi kan mamawh kha a ni ve vek bawk si a. Chutiang lai tak chu Pathianah kan inngah tak tak chuanin imbalance kha kan thiam a ngai tih chu chiang reng mai ta. A, engmah lo ral vek tur alawm han tih liam satliah ringawt kha ni lovin keimahni zawk khan thinlung taka Pathian kan han hriat chian a, e, Pathian chu engkim ti thei alawm tia kan han innghahna chiah zawk, kan mimalina Pathian a kan han rinna kan han nghahna chiah zawkah hian thil tih theihna a awm a ni tih ka chiang a. Chuan pakhat ka sawi duh chu chutah chuan tuna ka rilru lawm zawk chu vawiina ka thil tih tur zing ka thawh atanga Vawiin ka hun hman tur tun ka darkanah hian Pathian duhzawng ka ti em, ka sawi em, ka ngaihtuah em tih hi keimah chuan aw hei hi ka ngaihtuah ber Pathian tuna ka awm dan hi Pathian duh dan a ni em, Pathian a lawm ang em, khami ringawt kha ka ngaihtuah thin. Chu chu keimah Mimala i experience a maw? Umm a tha lutuk khatiang kha dik alawm. Ni ni khat chhungah ringawt pawhin e tun tunah khan Pathian duh lo zawng ka sawi em? Ka rilru put hmang kha Pathian duh lo zawng a ni em tih inngaihtuah hman hi a tha a tha lutuk. Keima nunah chuanin eh tih tak zet leh thu taka Pathian rawn kan bawlna min dal tu lian ber mai chu hun hi a ni. Hun hi inpek kan inpe tam ka inpe tam tawk lo ka tia maw? Zing thaw atanga hei zan thleng mai hi phili tak tih tur tam lutuk hianin duh mai la chu hun a awm tlat si lo chuan engtin nge rawng kha kan bawl thei ang maw? Hun hi keima lakah chuan keima Experience ah chuanin min dal tu ania hun hun tlem hi hun ka pe tawk ka pe tam tawk lo tih leh tin fianrial fianrial hi a ngai tlat ania Pathian tana rawngbâwl tura inpuahchah tawn te hei kan rawngbâwlna atana han inpuahchah tur te pawh hian fianrial ah lo chuan a inpuah puahchah theih miah lo ania heng te hi keipawh min dal theitu min tibuai theitu lian tak an ni Pathian hnena inpumpekna hei thil sual kan va tih pawh a ni chuang lo mahse min daltu kha hun inpek tlem te maw te fianrial hun awm lo te. Hei hian min dal thei tlat a ni. Khan mi khatiang a nih na nana chuan tawngtai hun pawh kha lo vang ta maw? Min min zim reng a maw? Eng emaw in min tibuaitu reng an awm khan. Kha kha vang khan heng te hi ngaihtuah chian a ngai a, Pathian hi dil a ngai a, ih hun tha, hun remchang heng te pawh hi Pathian atanga lo kal lo chuanin Ih, kha kha aniang chu Isua pawh khan fimkhur ro in nitin khawsak nunah hianin in buai lutuk anga khami ni khanin thang angin a awk ang chu tih a lo sawi hi hei hi ka ngaihtuah chhuak ziah a, kan buai em em mai hi maw? Thil sual pawh ni chuang lo, engmah thil sual kan ti mahse inpumpekna leh tawngtaina hun leh Pathian thu zirna hun pawh nei lo khawp khan Min ti buaitu hei engin nge ti daltu che tih kha daltu kha a rawn awm zel mai nih chu khalai kha kan fimkhur a ngai kha kha ka rilru a rawn awm chu a ni keipawh. Han sawi dawn a thil tha lo ni si lo thil tha vek ni si mahse Pathian thu kan ngaihtuahna tur leh Aw hei Sabbath school zirlai han zirna han zir tur hun pawh inpek thei lo kha a lo awm ta maw? Chhunah hna hah deuh hian han thawk a tha mahse engin zanah khan an zir dawn a. Chauh taksa chauh chuan ti tha leh thei miah lo. Thei lo mut a chhuak tawh lutuk aw ka chuang ka in adjust a ngai fimkhur a ngai a nih chu aw kan fimkhur na fimkhur na tur a nih chu. A van pawimawh em. Kha kha a ngaithla te pawn zawhna leh chhan dan te pawh kan lo nei vek dawn a khang te pawh kha rilru tawngtai na nena lo chhang turin han sawm leh cheu a ni. Mahni theuh in zawt in maw enge Pathian tana ka rawngbawlna tur min dal tu hi keimah nunah chu amah a sual kha pakhat mah awm si lo kha mahse dal hun hun min pe kan in pek theih lohna kha kha ka siam that a ngai a ni. Kha ka entu te thlir tu te pawn lo in ngaihtuah ve vek rawh u. Heng thil hi mi mal tin chunga rawn thleng vek a nih avangin kan fimkhur em em a ngai a ni. Ta tak chuanin thawh leh ni zirlai kan han kai chhoh nghal pahin Pathian hi a fair em em mai a, zalenna min pe a, duhthlanna min pe hi. Min ti lui lo tih chiang a, min ti lui duh ni se tawrh a pi sawm. Chutiangah chuan tawngtai tur a ni. Chumi huna tawngtai tur a ni. Min rawn ti chat chat thei lawm a ni tawrh kan Pathian chuan. I tih loh chuan diam min han vo leh nghal phei se chu maw? Min rawn ti thei reng a nia mahse min ti duh miah lo e. Ani khuan a duh thlanna in ka thu zawm dawn. Ka a duh thlanna ngei hmangin a ni a tih taka hi hmangaihna a lo nih zia chu maw? Chu tak chu hei tah hian Kan han en chho leh chuan rawngbawl tura zalenna nei a rawn tih pawh hi Thawhlehni zirlai khan a rawn kai chhoh kha maw? Joshua kha hruaitu ropui tak a ni, a zah pawh an zah Israel fate khan. Mahse engin zalenna an neih Israel faten an neih kha a zah sak tlat a nih chu, a ti lui lo a nih chu. Israel te khan tih luihna ni lovin a ti, anmahni duhthlanna ngeiin Lalpa rawng kha bawl se a duh, chu chu Joshua duh dan a ni. Chu chu a fair, a fair em em bawk a nih chu maw. Chu tak chu thlang tih tawngkam a hman chhan pawh a ni tih kha kan hriat kha maw. Israel te hian Jehovah anmahni a rawn thlang chu ka duh lo ve tiin an lo hnar thei a ti. Mahse chutiang a tih chu thil awm ang lo leh a thlak tak a ni bawk si dawn a. Israel te hian sawmna chu aw tia chhangin an nungchang, an nung chhunzawm zel thei a. Chutih rual chuan lo hnuchhawn a boral zawk mai pawh an thlang thei. Awmzia chu aw tih kha nunna an thlang thei a, ai tih pawn an boral thei. Chu duhthlan theihna an nei tih chiang a nih chu. Chu chu tun hunah pawh hianin Israel ten zawhnaah khan Israel ten Joshua ngenna an lo chhahna chu eng nge ni a rawn ti ta chat a ni. Joshua'n hetianga an chhang chunga Pathian rawng an bawl theih loh tur thu a hrilh hi eng nge ni a chhan ni ang an ti zui leh bawk a. Tiang lai kha thu inkalh ang reng deuh khan a awm a. Kha kan sawi chho ang maw? Chutiang lai chuan sawi fiah leh ngai dawn a ni. Ang lo hian chhiar phawt tel e. Joshua khanin urhsun lutuk khanin chang 16, 17, 18 ah khanin appeal an pe ta a ni, an chhiar tel e. Tin, mipuite chuan Lalpa Pathian chu kalsanin Pathian dangte rawng chu kan bawl loh tur zia mai chu Amah Lalpa kan Pathian ngei chu alawm kan thlahtute nena Aigupta ram bawi ata min hruai chhuak a, kan mithmuh chhinchhiahna ropui tak tak te ti a, kan kalna apiang leh mipui zawng zawng kan tawn tlangna pawha min venghim zeltu chu. Tichuan, Lalpan kan hmaah ngeiah kan hma ngeiah hnam tin chung rama awm Amor hote ngei pawh chu a hnawt chhuak vek a. Chuvangin keini pawhin Lalpa rawng a ni, kan bawl dawn ni. Amah chu kan Pathian a ni si a, an ti a, an chhang a. Tah chuan khami kha chu kan bawl, dang rawng kan han bawl loh dan tur zia chu an ti a, an chhanna hi a tha em em a. Pathianin a tih sak zawng zawng pawh hi an rawn sawi ta. Amor ho te pawh a hnawt chu Amor ho khan chak a, lal chak an nia maw, milian kha an nia. Khang te pawh ah an chuvang chuan Pathian hi kan Pathian a nia rawng a ni kan bawl dawn an tih khan chang sawm pakua hian mak deuh mai hianin Joshua hian a chhang ta tlat mai a ni. Kha kha han chhiar teh chang sawm pakua kha. Tin an tih hnu khan Joshua khan engtin nge chhan? Tin, Joshua'n mipuite hnenah chuan, Lalpa rawng chu in bawl thei lo vang. Ani zawng Pathian thianghlim a ni si a. Pathian thik thu chhia a ni a, in bawhchhiatna te leh in sualna te chu a ngaidam lo vang. Lalpa chu in kalsan a, hnam dang Pathian te rawng in bawl zawngin in chunga a tha a tha chung hian in chungah thil tha lovin a tuan ve ang a, a ti boral mai tur che u nia ti a. Tin, mipuite chuan Joshua hnenah, Ni lo ve, Lalpa rawng kan bawl tlat zawk dawn a ni, an ti a. Chu mak deuh mai khanin kan Lalpa rawng kan bawl ang tum hnih an ti a ni. Tum hnih an bawlna chhan tur pawn sawi chiah a, chu khami hnuah khan Joshua khan e Lalpa rawng te chu in bawl thei dawn lo, Lalpa chu thianghlim si, a thik thu a chhe si in sual te pawh ngaidam miah lo ang an ti ta kha. He chhan dan kha a va mak em ve. Tih kha zawhna kha rawn awm ta a ni. Kha bi a rawn tihna chhan chu Joshua hian rawn ti el ta a ni. Hei an chhaih ta deuh a, an bawl ta deuh hlek a nih chu. Anmahni khan an inhmuh chhuah nan khan a vawi hnih lai kan Lalpa rawng kan bawl ang, rawngbawlna chhan tur pawh an sawi ti chu a in inbawl chuang lo ang tih a point kha nem ngheh a tumna lutukah khanin Inbawl thei chuan lawm Pathian te chu thianghlim a sin, thik thu che bawk si, a hrem dawn chu sin in sual zawng zawng an tih khan i enge ni an sawi el khum ta nih chu. An finfiah vel a, an rilru put hmang. Aw an chhai deuh lek a, an rilru chhungril khatiang tih hnu khan e chuti chu kan bawl lo ang. An tih loh nan khan hei thil kan han intih kan ti se kan tihna lutuk lamah hian mihring hi kan kan tawng el khum thin te rawh. Hetiang khanin an tawng el khum ta, an ti ta vak an ti ta hrep a. Mahse engin thil tam tak hre turin a duh ta a ni. Chungte chu thil pathum tah hian kan zir laiin khatiang anga an chhan kher kherna chhan kha chhan pathum a rawn sawi ta. Pakhatnaah chuanin. Pathian rawng kan bawl dawn tih reng reng hi thu thuthlukna kan siam hi maw? Hei baptisma kan rawn chan te hian thuthlukna kan siam ta rawh. Mipui hma chhe chhamin vawiin atang chuan baptisma ka chan ni atang hian mi thar ka ni tawng a, Pathian rawng a ni ka bawl dawn tiin mipui hma leh Pathian hma chhia kan cham thin ta rawh. Khami thuthlukna kha A serious em em a ni kha thuthlukna kha. Kha mi thu khatiang thuthlukna kan siam reng reng hian kan kohhran pum emaw khami hun lai khan an hnam pum khan an hma kal dan tur zel kha a nghawng dawn a ni nghawngna serious tak a nei dawn a ni. Tah chuanin khatiang ang thuthlukna an lo siam a an malsawmna an dawn tur pawh kha a hmuh theih reng a. Tin. A thuan awih lova an awm dan tur pawh kha an hre vek a ni. Tin, Pathianin kan sualte hi min ngaidam mai dawn a, hei te chu Pathian khawngaihna thil mak a rawn tih mai mai lawm tih a ngaih te kha hlauhawm em em mai a ni. Hei tunlai Kristian preacher tam tak hianin sual hi Pathian hian a la serious vak lo a, min ngaidam rawh kan ti a, min ngaidam nghal mai dawn alawm tih anga kan chanvo ngaihdamna te chu kan chanvo anga sawi hi Pulpit atang hian a awm fo a ni, a ni miah lo. Pathianin sual a huat zia hi hriat a ngai a ni. Kha tunah pawh Joshua khan chang sawm pakua khan e Pathian te chu thik tu chhia sin in sual te ngaidam rawn reng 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 leh nem an tihna chhan pawh kha thil sual tih hi a serious a ni. Pathian tan pawn ngaih min ngaihdam kha kan chan tur a ni miah lo. Kan chanvo a ni miah lo. A khawngaihna avanga chhan ngaihdam kan ni mai mai chauh a ni. Sual man chu thihna a ni. Chuan a pahnihnaah chuanin duhthlanna kha Pathian rawng kan bawl dawn a ni tih duhthlanna kha tihluihna a awm tur a ni lo va. Kha kha Joshua'n hotu pa pawn a tilui thei lo. Hei a thih dawnah pawh thlang ro a rawn ti leh a nih chu. Pathian rawngbawlna hi Duhthlanna kan siam hi tih luihna awm tur a ni lo reng reng. Intih thai tur pawh a ni lo. A ni ang chiah a sawi a, mihringin an thinlungah Thlarau Thianghlimin a rawn khawih ang zel khan duhthlanna kan siam tur a ni. Tih luihna tih te hi nu leh pa hlauh vang emaw, hruaitute zah vang emaw, thiante zah vang, thianten an ti sup sup a ti ve tiang tiang khatiang anga duhthlanna khatiang siam kha a nghet lo khang kha chu awmzia a awm lo. Tih luihna awm miah loin an thinlung thu chung atanga duhthlanna an hmang tur a ni. Kha kha Pathian khatiang duhthlanna kha chu a nghet thin a ni. Tin a pathumna hei hi pawimawh em em kan hriat tur chu keimahni chakna in Pathian rawng hi kan bawl thei dawn lo reng reng. Hei chu thil tih theih a ni lo. Pathian rawngbawl hi thuthlung an siam avangin Pathian rawng kha An rawn kan rawn bawl dawn tih kha a ni ringawt lo va, amah nena inlaichinna kan nei a kha ni chinah kan sawi tawh kha tunge ne nih a mizia a sual a huat zia te a ropui zia keini mi ro mi te fang hmir ang lek kan nih ang chu Pathian lakah te chuan khatiang leh kan thuthlun puia kha tunge ne nih tih kan han hriat khan. Amah nena inleichinna rawn awm khan Pathian rawng chu kan bawl thei chauh a ni. Kan rawngbâwl sak tura hi kan hriat loh chuan rawngbâwlna tak tak kha a awm thei lo reng reng. Chuvang chuan hetah pawh hianin a rawn sawi ta kan zir lai hian thusawm pek a pek pawh khanin thusawm pekah keimah lo chu Pathian dang nei suh a tih hma khan eng nge ni a sawi Exodus bung 20 chang khat khan chhiar teh. Keimah lo chu Pathian dang nei suh a tih hma a, a thusawi chiah kha pawimawh ta em em a ni. Exodus bung 20 chang khat leh chang hnih kha. Pathianin heng thu zawng zawng hi a hrilh a, Kei Lalpa i Pathian Aigupta ram ata bawi ata hruai chhuaktu cheu ka ni. Tunge nia nihna kha an sawi ta phawt a, tah chuan a thu pek a pe ta a ni. Pathian nihna hi kan hriat loh chuan a thu hi kan zawm thei lo. A nihna, a nungchang, a mizia. Enge duhzawng, enge huatzawng, enge thil tih theihna, enge chakna, enge finna, a hausakna, a ropuina, khang zawng zawng kha kan hriat tak tak lo chuan a rawng rawng pawh kha kan bawl thei lo a. Tah kha kha Mosia hian Deuteronomy bunga ah hian kha kha rawn sawi ve leh chiah a. Deuteronomy bunga chang ruk leh chang sarih ah hianin. Kei hi Lalpa i Pathian Aigupta rama ta bawi ta hruai chhuak tu che ka ni. Keimah lo chu Pathian dang reng reng i nei tur a ni lo. An ti bakah chang ruk leh chang sarih ah khan thil dang a rawn sawi leh a. Chu hruai Aigupta ram atang hruai chhuak chu che u a ti a ti rawh. Tunah khan chang ruk a mi chhiar. Chang ruk leh chang sarih. Tunah khan in sawi ta rawh. Bawi ata hruai chhuak tu cheu ka ni. Aigupta ram atanga bawi a hruai chhuak tu cheu ka ni an ti na chhan Amah lo chu Pathian dang kan neih lohna chhan tur chu bawi atanga min hruai chhuak a ni. Tunah pawh hian sual bawi atanga min hruai chhuak tu a nih avangin a thupek te kan zawm tur a ni a. Chuan chu chu chang sarih khan keimah lo chu Pathian dang reng rengin nei tur a ni lo. A chhan kha a rawn sawi hmasa ta phawt a ni. Sual bawi atanga min hruai chhuak tu anih avangin Pathian dang reng reng kan neih kha phal ta lo a, pakhatna, pahnihna chuanin milem biak a phal ta lo a, pathumna chuanin a naranin a hming sawi a lo phal ta lo a, palina chuanin chawlhni serh thianghlim turin min ti ta, pangana chuan nu leh pa chawimawi turin min ti ta, parukna chuan tual that lo tur, pasarihna ui re lo tur, pariatna ruk ruk lo tur, pakuana dawt sawi lo tur, sawmna chuan engmah midangte thil awt lo turin chu a chhan chu sual bawi kan sal tanna atanga min hruai chhuak tu a nih vang chu khatah kha chuan inlaichinna kha lo awm ta a ni. Amah kha tunge nen a nih enge keimahni tan min tihsak kan han hre ta. A thupek te kha kan zawm thei ta a ni. Min tihsak a kha kan hre ta, tunge nen a nih tih kan hre ta a ni. Kha khan thu awina ah min hruai lut thei ta a nih chu. Inlaichinna lo awmna atang chauhin. Aw, ni e tiraw. Chu tak chu Joshua pawhin a Israel fate hnena thuchah kha a ni ngei mai bawk a. Inlaichinna tha tak nei se Pathian nen tih kha a lo boral hnuah pawh chu mawlh mai chu a thlahna tawngkam kha a ni reng mai a. Chu chu vawiin thlenga I a thuchah kal zel chu ni tih kan hriat a pawimawh. Hun liam tawh lo awm khang te chu hun kal tawh nia, awmzia awm lo ti thei kan ni lo tihna a nih chu. Vawiin thleng hian a la pawimawh reng. Keimahni mai ni lo kan chhuan lo awm tur pawh lo la awm se, chu mite zel tan pawh chuan anmahni nangni a tih leh anmahni a tih kha a la kal zel tihna a nih chu. Chutiang lai chu kan hriatthiam leh zualna kan sawi belh leh zawk a nih chu. Tichuanin, Nilaini zirlaiah hianin milem biak hlauhawmna te tih chungchang rawn sawi chu chu Joshua bung 24 chang 22 hnih thum hnih li kan chhiar nghal ang e aw. Tah chuanin engtin nge inziah? Tin, Joshua'n mipuite hnenah, A rawngbâwl tumin Lalpa chu inthlang ta ngei mai tih thu hretute chu nangmahni nge hi in ni ta e, a ti a. Tin, anni chuan, Thu hretu chu kan ni ta lawm, an ti a. Tin, amah vek chuan, Chuti nih chuan in zinga hnam dang Pathian awmte chu dah bo daih ula, in thinlung che Lalpa, Israelte Pathian lamah chuan thlek tir a u, a ti a. Tin, mipuite chuan Josua hnenah, Lalpa kan Pathian rawng chu kan bawl ang, a thu kan zawm zel ang, an ti a. Josua'n an milem Pathian zawng zawngte dah bo vek tura a hrilh thar leh a tul chhan hi eng nge ni ang? Hei hi mak deuh mai a nia. Kha hemi milem biakna hi Pathian mite zingah hian eng lai pawhin a awm tlat a ni. Aigupta ram atanga an lo chhuah pawh khan kha mi tam tak an lo chhuah ve kha Aigupta mi an hlau lutuk a, hremna pasawm kha thleng a, ih Aigupta ram an han chhuahsan dawn a, an fapa piang hmasa ber an an Pathianin an thahsak vek khan tam tak khan lo chhuak ve hum hum a ni. Kha ngo khanin an rilru ah leh an thinlung ah chuan hlauhna ringawt hi chu lo daih rei ta lo a. Pathian khan hre tak tak lo an rawn chhuak ve. Kha ngo kha hetah an tel ve chho ta zel a. Chuvang chuan milem biakna kha a lo awm a lo awm chho ta reng mai ni Pathian mite zingah khan. A chang chuan an rem deuh hlek thin a, an inthlah dah ve leh khanin ih a lo awm a lo awm ve ih milem biakna kha a lo awm ve ta zel a ni. Chuvang chuanin anmahni zingah khan Aigupta ho zingah leh an bul hnaia kha. Kanaan mite zingah khanin a awm ni lovin Israel fate zingah khan milem biakna kha a awm a awm ve reng tih kha kan zirlai pawn a lo sawi ta. Tin, nichinah khan thla chang kan rawn i rawn kan rawn chhiar chhuah khanin Jakob-a pawh kha Bethel-a kir leh dawn khan ama ṭhuihruaite ho leh a chhungkhat ho kha nangmahni zinga Milem biak milem Pathian lem inbiak hi dah bo vek ro pai bo vek ro a tih kha maw? China in ang chiah kan tih kha ni china kan kan sawi kha. Anmahni zingah a awm a, tunah hianin Joshua hian an sawi leh chiah a ni. Khami kha a sawi a nih chuan milem biakna kha a awm an zingah tih kha chiang ta a ni. Dah bo vek ro a tih tiraw tuna i rawn chhiar khan chang 23 ah khan. Kha kha hei hi a chhan chu mihring hi kan thinlung hi A mak khawp mai. Sual sa, sual lampang awn a piang kan ni tlat mai a. Sual hi kan awn ran mai a. Kha kha Pathian lampang hawi tur hianin tan fe a ngai ta a ni. Sual lampang hawi tur chuan tan a ngai lo kan ni sa tlat. Kha kha kan hriat a ngai ta. Ih kan rawn pianpui hei naupang reng reng pawh thil sual hi zirtir hi a ngai reng reng lo an rawn an rawn hre chho an rawn pianpui chho nghal mai a. Pathian duhzawng ti tur chuanin theih tawp a duhthlanna siamin Pathian duhzawng tih a lo ngai tak avang khanin zawlnei te hmang khan Pathian pawh khanin a au a au ta a ni. Zawlnei te kal tlang khan ama rawng bawl turin tin a lai kan zir lai hianin hemi a thu a thumal rawn hman nat ta a tih hi Pathian hi pawh hi ih kan han tawngtai khan Pathian khi kan auh kan auh hian Pathian kha kan lama rawn hawi tur khan Pathian pawh hi a rawn a rawn kun thin rawn kun rawh kan tawngtai na hi rawn ngaithla rawh i beng rawn chhit rawh tih Pathian kha ti ve tura Tawngkam kha tawngtaina hian a lo lang a lo lang ta a ni. Heng hi Lalte pahnihna bung 14 chang 16 ah te, Psalm 31 chang hnih chang thum ah te, Daniela bung kua chang 18 ah hianin Bible ah hian a lo lang a lo lang ta. Keini pawh Pathian va hnaih tur hian kan va kun ve, kan va intuk lut ve, va uai ve, va in Eng nge nih ṭan ve kha a lo ngai a nih chu. Kha kha ka tiang tur khan ka ṭawngkam kha Pathian pawn kan dilna rawn chhang turin rawn khun rawh, rawn hawi rawh, min rawn ṭanpui rawh tih kha ka tiang ṭawngkam kha Mizo ṭawng chuanin ka tiang ṭawngkam kha kan neih loh avangin sawifiah pawh a har ta. Khatiang deuh khanin keini pawh ama lamah kan va kun anga kan va inpe anga Pathian pawn keimahni lamah a rawn Hawi ve leng a, chu tih tawn a ngai ta nih chu. Pakhat ringawt kha ni thei lo. Kha kha thuthlungah pawh khan mi pahnih maw pawl hnih a ngaih tlat kha mi pahnih karah lo chuan thuthlung kha a awm thei lo a ni. Chuvang chuanin hemi awmzia chu khatiang milem be lo tur pawh khanin Pathian nena kan inzawm tlat lo chuan milem biak kha a lo awl ta em em mai a ni. Inlaichinna kan nei anga Ti in ti ti tur in ti tur a ni lo. Ka khap tlat chu tih khatiang ang khanin mi hring a siam tha thei lo reng reng. Tunah hei sawi ta mai mai lo Mizoramah pawh zu in zu te hian an khap ringawt a maw an ti rem em? A rem chuang lo te rawh. Khatiang kha in khap ringawt dan siam ringawt khatiang khanin mihring te hi Zawm nghal tura beisei kha a rawn a fuh thei lo a nih chu. Inkhapna ringawt emaw, dan siam ringawt khan lo zawmtu tur te nen khan inhriat thiamna maw, inlaichinna neih chiahin dan te hi a lo zawm thei a ni. Chutiang chiah chuanin hei Pathian thu ah pawh Bible ah hian ti rawh ti suh tih tam tak a lo awm ta, te rawh dan tam tak a lo awm ta. Khami zawm tur chuanin inlaichinna A awm in hriatthiam tawn a awm. Pathian chuan keini chu min hrethiam lutuk, kan chak lo zia vaivut kan ni tih pawh a hria, tlu tawh leh nghal. Mahse keini zawk hian Pathianah kha kan va hre chiang ta lo va, chuvang chuan kan rinawm ta lo zawk thin a. In hriat in hriatthiam tawn kha a ngai ta. Chuvang chuan chumi tur chuan rinna leh hmangaihna a min chhandamtu Isua Krista thianghlim lutuk zah ngaihna khat Kha rinna leh hmangaihna in kan inzawm reng a ngai ta nih chu. Chuti lo chu dan ringawt kha ania nga a ro em em anga maw engmah awmzia a awm dawn lo a nih chu. Chuvang chuanin tun tumah khanin Joshua bung 24 a tuna kan chang chhiarah khan tum thum ngawt Lalpa rawng a ni kan bawl ang an han tia tum thum ngawt ka tunah khan. Mahse chuti chung chuanin hemi hnuah hianin milem an be zui ta lo va tih kha awm ta lo a nih chu. Milem biakna kha tawp ta mi hetia thuthlung an siam tawh hnuah pawn khami an chanchin kha milem kha an paih ta em? Ram ram dang Pathian chibai buk khan tawp ta em tih kha a lang ta lo a. Mahsengin hemi bu ah hian Joshua bu hi bung 24 hian a tawp a, an thutiam ang khan an awm ta em tih kha zia thlak a ni ta lo a nih chu. Kha ka a in eng nge ni sap tawng chuan open ended an ti ta. Open ended chu A tawp dan tur kha thuthlungah khan a inziak tawh lo a ni. Open ended scheme hi sorkar ten an rawn siam reng reng hian a tawp dan tur chu keimahni kutah a awm ang a ni ta a nih chu. Joshua bu ah pawh hianin a tawp dan tur kha kan hre ta lo. Kha kha engpawh ni se laia point pakhat siam ka duh chu. A tawp dan tur kha kan hre ta lo va, Joshua buai hian zia a ni ta lo, ziaktu pawn a sawi ta lo va. Hemi milem biakna hlauhawm zia hi han sawi kai ka duh chu. Thuthlung hluiah chuan chu rangka chak te khanin an Pathian lem an lo siam ta, tangka rua ten an siam a, thing ten an siam a, lung te khan an ker a, lung te kha thiam em em khan an ker a, an Pathian lem ang khan hmang kang kha. A then te chuanin te tak te ten an siam a, an ak ta, a then te chuan an awrh ta maw, an bul hnai khan an dah reng a. Khatiang milem biakna kha tunah hianin chu Kristian te hian ka sawi ang khan Roman Catholic ho hian milem an la bia a ni. Kan hre vek a, Mari lem an bia a, Josepha lem an bia a, Isua Krista lem an bia a, milem Pathian mi anga an ngaih te ang ho te, tin anmahni mite zinga mi thianghlim thi tawh te kha An va tawngtai a, khang ho hnenah khan an la nung reng anga ngaihna khan nei a. Midang Kristian, Protestant Kristian chuan milem kan be lei nem tiin kan eng thawl ringawt mai thei mahse ni miah lo. Milem biakna dang hi a lo awm a. Kha kha engtin nge ni kha Samuela, Samuela pakhatna bung 15 chang 23 han chhiar teh. Tunlaia kan milem, milem kan biak thei dan Protestant ho inti, Roman Catholic ni lo maw Protestant inti. Samuela pakhatna bung 15 chang 23 ah khan milem biakna hi. Chang 23, Helna hi aien thiamna sual te nen a inang a, luhlulna hi milem biak leh Pathian lem biak tluk a ni. Chu chu mi chu ni che. Hel luhlulna hi kan luhlul Mosia khanin Israel fate kha in luhlul a ti tiraw? Pathian thu an awi duh miah lo kha. Pathian thu awi duh miah lo luhlulna hi milem biakna a nih chu. A chiang em khami changah khan? Chiang khawp mai. Tichuan thuthlung tharah luhlulna kha milem biakna a lo nih chuan Efesi bunga changa ah khan Milem biakna dang a lo awm a sawi leh ta. Chuvang chuanin Mari lem kan be lo, Isua lem kan be lo intian lungawi ngaih eng thawl deuhin kan lo awm palh loh nan thuthlung thar khan eng nge lo sawi? Inngaihmang leh mi bawlhhlawh leh mi duham reng reng chuan mi duham chu milem betu a ni a. Umm chu chu duham duham tiin a let a sap tawngah chuanin awhna khat thil awh. Kha kha milem biakna ti ta tih chu Paula chuan awh it duh chak maw heng heng zawng zawng thusawm peka sawmna kha tunlai rangka chak milem emaw a lem a lim kha kan be lo ni maithei mahse kan thinlungah rangka chak te kha a atchilh thei la awt em em ila duh huam huam ila khang kha. Kristian te tan chuan milem biakna a ni ta a nih chu. Milem biakna hi a la awm em em kha kha. Chuvang chuan nia hei hi thlarau mal thlarau hmelma a ni a tia. Tin, sum ngainatna hi sual zawng zawng bul a ni a lo ti bawk a ni. Sum ngainatna hi tunlai khawvel mi ina kan buaina a nia sum ngainatna hi maw. Hei hi sual zawng zawng rawn intanna bul a ni a ti ta a ni. Khang kha milem biakna Pathian mithmuah chuan milem biakna a lo. Ni ta ni kha kha hei Joshua hianin tih tak zet leh thu takin heng hi ti suh u a lo ti ta a nih chu. Kha kha kan zawm a ngai a ni. Khang lai mite pawh khanin an zawm zui ta em, an zawm zui ta lo em tih kha Joshua bu chuan a lang ta lo a ni. Mahse tunlai Kristian tena kan invenna tur chu sum ngainatna Khangte kha milem biakna a lo ni ta, awhna kha milem biakna a lo ni ta, chu milem biakna te pawh thinlungah a lo intan a nih chu. Kha kha kei pawh hmanlai chuanin hei milim hma ka thing thi lo a, milem ka be ngai lo a, chibai ka buk lo ti khan hetiang milem biakna khan ka lo fihlim emaw ka lo intia, an zir chian chuan lo ni miah lo, lo thuk lutuk. Inven thawn tur a tam lutuk. A van pawimawh em? Lalpa a nih leh Lalpa hnenah thil eng emaw ti tura intiamin amaherawh chu ti leh tak si lo i nei thin em? Engvanga ti leh ta si lo nge i nih? I chhana chuan Pathian khawngaihna i mamawh zia a hriat tir che em? Tiin. Kha kha thlirtute hianin kha kha lo inzawt ve lo inzawt se keini pawn inzawt ila Pathian hi enge kan tiam tawh mahse kan tih leh kan tih leh si loh te maw kha kha engvang khan engin nge min tih loh tir ang te kha mahni hi Kha Davida tawngtaina pawh ka thinlung hi han lep se te tih kha in lep se hi ngai khawi lai hian nge sual lo awm aw te in ngaihtuah in lep se hi a lo ngai a ni. Te lan mai chuan tumah hi misual kan awm hlein em mahni hi kan in ngai fel vek asin in lep se ngai kha kha Davida tawngtaina ang khan khawi laiah hian nge ka lo dik loh In hriat a ngai nih kha. Davida pawh kha Nathana zawlnei khan rawn kawk sawk sawk lo sawi chu in hre reng reng hlei nem. Chapho thur khan Lo in sawi thiam zung zung a let li in rul rawh se an tih kha. Kha Nathan zawlnei in entirna a rawn pek khan tehkhin tu a rawn pek khan Davida khan thil sual a ti tih in hre reng reng hlei nem. Khatiang khan i thei tlat. Keini ang te chu tawrh kan lo in sawi thiam zung zung a, kan lo in veng char char thin a ni ngai a tawrh an rilru in ang lo khawp mai. Tiang lai hianin ih nia ih thil thutiam zung zung lo turah khan min hrilhna chu thuhriltu bunga kha kan lo en veng a tah khan a chiang em em a. Tah chuanin chu mai piah lamah pakhat lek an sawi duh chu kan kal pelh lawk hmain rawngbawlna pawh hi rawng ka bawl ve tawh dawn lalpa hi rawng chauh ka bawl tawh dawn kan han tia. A nuam chinah kan va bawl a, hmun nuam tak takah te kan kal a, rawngbawlin kan va chhuak a, hlimawm a va nuam ve thin a ni. Mahse rawngbawltu tak tak chu khatiang laiah chauh ni lovin a hrehawm hun, a harsat hun, mangan hun thleng pawha tih luih chang chang a lo ngaihna lai tak hi kha kha rawngbawlna dik tak zawk a ni tih kha maw? Chu chu kan hriat a pawimawh khawp mai tih lai kha a tawpna kan sawi leh hram duh ni chu. Tichuanin ningani. Kan zir zo dawn tawh a hei ni nga ni pakhat a la awm a tah hianin a thupuiah chuan tha taka a tawp kharin a tawp kharna hi pawimawh em em a Pathian khawvel thilah chuan a bul tan that chu zah ve zo kan han tih rual hian Pathian thuai chuanin kei ka lo ngaihtuahna ah chuan a bul tan that sia tawp khar that loh kha chu awmzia awm lo ka ti thung chu ai chuanin a bul chu lo tan chhe deuh pawh ni ta ila a tawp erawh kan khar that si chuan tih lai tak hi Ka inhnem ve na a ni thin. Mas a. Kei pawh ka ngaihtuah thin a maw a a bul tan dik ai chuan a tawp tha hi a pawimawh zawk in ka hria. Mahse chutiang lai chuanin fimkhur a ngai thung se keng nge kan nun hei tawp dawn kan hre lo. Khami ringawt va beisei a kha an sawi thin chu i khen be Isua kianga khen be kha. Tiraw Isua kianga khen beh kha an an sawi thin a, ani pawh Kraws a khen beh a nih chiah khan chhandamin awm ve tho lawm, keini pawh kan thih dawn tep ah pawh chhandam kan ni thei lawm an tia thlamuang takin an awm thin erawh hi chu kei fuh lo ka ti, a den lutuk ka ti tiang kha chu maw. Papa kha chu van nei tawp khawk a nia. Khatiang anga thi kha chuan an tam lo ang. Umm. Khatiang lai khan sawi tui dawn tlat rawh. Tiang lai khanin an sawi leh Joshua lehkhabu tawp lama thutlang kawmna thu te hi chhiar lah a rawn tia. Tlemin a sei deuh hlek mai thei a. Heng thu te hian engtiangin nge Josia Joshua nun a thlir let bakah hmalam hun pawh a thlir lawk bawk a ti. Hmalam hun thlir lawkna kha a nei tlat mai a khatah khan. Aw hemi hi chance chhiar lo mai ila tiraw. Ih tu Chang 24 chuan Joshua chu kum 110 a niin a thi ta a. Pathian zawlnei, Pathian chhiahhlawh upa takin. Kum kum 110 damin a thi ta a. Tin, ama ram chan ngeiah khan Timnath Serah tih Ephraim tlangah khanin phum a ni ta tih an sawi a. Chang 30 pakhatah phei chuan a dam chhung zawng khan Joshua dam chhung zawng khan Israel mipui khan Pathian rawng an bawl a. Tin, amah aia dam rei upa ho dam chhung pawh khan Israel fate khan Pathian rawng an la bawl a. Tah chuanin Pathian rawngbawlna lo hmu ho dam chhung khan Israel hnam khan Pathian rawng an bawl a ni tih kha a rawn sawi a. Tichuan Josepha a ruh kha kha Aigupta an chhuahsan khan Moses a phurh chhuah kha maw? Kha kha hetah Sechem bawkah khanin an phum leh ta a ni. Sechem kha ni chin khan kan rawn sawi a. Context dang deuh hlek ah mahse Sechem kan hriat tur chu ma a tira Sarai a thih khan Sarai phumna tur atana kha ram a lei kha Abraham an a lei kha khami hmun kha Sechem a ni. An thlanawmna kha Isaka pawh tah khan an phum a Jakob-a pawh tah khan an phum a tunah eh Joseph-a ruhro pawh ruh kha An phur an phur pakhat khatah khan Sechem ah khanin an phum ve leh ta a nih chu. Tichuan Eleazar-a, Aarona fapa a thi a, an phumna chu Phinehas kha rinawm lutuk, Phinehas mi tha lutuk pa ram ah khan an phum tiin a tawp ta a nih chu. Heng hi an engtin nge Joshua nuna sawi chu Joshua nuna sawi dan chu a dam chhung leh ama ruala roreltu ve dang upa ho dam chhung amah ai dam rei khang ho dam chhung khan Israel fate khan rinawm tlat a nih chu. Hruaitute pawimawh zia hruaitute rinawmna leh hruaitu mimal pakhat chauh lo ni ta lo chu Kohhran upate ho dam chhung khan Kohhran kha Israel hnam kha an hmui ngil a, Pathian rawng an bawl a ti ta a ni Bible chuan. Chutiang chuan keini pawh hei kan Kohhranah te pawh hianin hei Kristian Kohhranah hruaitute rinawm leh huaisenna hei hi an rinawmna leh an huaisenna hianin a nghawng thui zia chu kan hruaitute hian hria hre nawn leh se ka ti khawp mai. Chuti rual rual chuanin entawn tlak tak tak thlirtute pawn kan hriat tur chu mihring hi kan entawn tur a ni lo. Thil tisual ve thei an nia. Kan entawn tur awm chhun chu Isua Krista chiah. Pawimawh lutuk. Mi famkim an ni bik si lo a, lehlam a thlir chuan. Hemi hemi ka tih hianin tunah duhthlanna tur leh emaw thuthlukna siam tur te kha lo awm ta se. Engtin nge Isua hian hetiang hi lo hmachhawn ta se, Isua hian engtin nge a tih ang tih hi ngaihtuah chhuak ngaihtuah chhuak hman se ka ti. Mahni chu ka fanuin min ti lawm em em mai a, harsatna ka neih hianin engemaw thil a lo thlen hianin engtin nge Isua in a ti ang aw tih hi ka ngaihtuah thin a tia. Kha khanin keipawh a va fing e, ka rilruin a va fing reuh e ka tia. Khatiang khanin Rilru a lo nei ve a. Isua hian ka dinhmunah hian rawn ding ta se, Isua hi ka dinhmunah rawn ding ta se, eng thuthlukna nge siam ang tih hi kan inngaihtuah hman chuan thuthlukna sual chu kan tih lo hmel, kan siam sual lo ang. Mahse kan ti hman thin lo a, kan duh ut ut a, hei Pathian kan rawn duh lo a, kan rawn chuanin min phal min phal loh sak ang tih te hi kan lau a, khatiang khan kan talbuai kan tuah kan talbuai thin a ni. Tichuanin hei hetah hianin Joshua leh Elizara hi a rawn sawi kher kher a an thih dan. Heng ho hi Pathian mi ropui an ni a, an an thlan awmna hmun te pawh a rawn sawi ta. Sechem kha chu a rawn lang leh thin a, Sechem ah khanin he hmunah hianin hruaitu ropui tak tak te phum an lo ni ta a ni. Tah chuanin anmahni ram chan ngeiah anmahni ram Rochun ngeiah khanin phum an ni ta a ni. Kha chutah chiah chuanin Pathianin thlahtu bul te ho thutiam a lo pek kha a lo tihhlawhtlin sak tih a hmuh theih ta a. Tah chuanin tin Jehova rinawmna an an hnam han kal chho zel ziah thlaknaah khan Pathian Jehova rinawm zia hmanlaiin a lo rinawm tawh a, tunah hianin hmuh theihin Kan hunah hian a rinawm mek a, nakinah pawh rinawm dawn tih hi kan ring ngam tur a ni. Pathian nungchang a ni tlat. Amah leh mah a inphat thei lo a tih kha maw Paul-a'n. A rinawm tlat, a inphat thei lo Pathian. Chuvang chuanin hei Kohhranah pawh hianin helai hianin pa pakhat thu ziah ka rawn sawi ta. I Archbishop Canterbury chu chu Canterbury Archbishop Canterbury chu Church of England a an hotu ber position a nia. Hei Roman Catholic hotu ber chu Pope a ni ta. Church of England hotu ber thin chu Archbishop of Canterbury an nia. He Archbishop of Canterbury lo ni tawh thin Lord George Carey hian tian a lo sawi a, thu a sawina ah chhuan tin hi ral mai thei dinhmunah kan din ding vek a tia nih chu. Chhuan tin mai hi. Tah hianin Mizo tawng khan a lo leh. Ai ata leh danah chuan Anglican Kohhran chu chhuan khat liam leh se a ral thu a a ral a ral thum a ral thum tawh mai ang tih aw chhuan khat ral leh se a ral se a ral thum tawh mai ang tih ang khan a lo sawi a ni chhuan khat zel chauh hi daih angin a lo sawi ta a ni chu keini pawh hi tunah kan chhuan lo awm leh tur Hnenah hnutchhiah tur leh entawn tur kha dah tam miah lo ila chuan chhuan awm leh tur chu an ral dawn alawm. Chu chu tun chhuan hi entawn tlak hruaitu tha kha kan inhnutchhiah loh chuan chhuan leh chu an ral dawn. Chhuan lo awm leh tur an ral dawn. Khatiang ang khanin a lo sawi ta a nih chu. Chuvang chuan chutiang chiah chuan kan kohhran reng reng pawh hi. Chhuan lo awm leh chuanin ral ral thumna kha an tawk dawn. Kan that lo tuna chhuan dam mek hi kan that lo a, hruaitu tha kan nei lo a, kan rinawm lo chuan chhuan lo awm leh tur chu ralna a ni mai, ral thumna a ni mai kha kha kan hriat thiam a ngai a. Hmanlaiin khatiang kha a lo ni thin a, mihring chanchin ziahna history ah khatiang kha a lo lang a. Tah chuanin heti Joshua an thih chiah khanin Israel hnam te chanchin ziahna chapter ropui tak chu a lo tawp ta a ni. An hmachhawn tur kha engtin nge Joshua-ina a thu thlah, a thusawi a thlah nana thusawi kha engtin nge an chhan ang a a rawn lan a rawn in a rawn in nghat dawn ta a ni. Eng angin nge an lo chhan ang? Tunah kha chuan he Pathian rawng chu ni kan bawl dawn an ti tiraw? Tah chuan a. Israel hruaitute Joshua aia la dam rei deuh hret te awm lai kha chuan an la rinawm. Mahse hnu lawkah roreltu chanchin ziah chuan rei lo te chuanin an tha lo chan tih kha kan lo chhuan hnih chuan tum chuan lina velah kha chuanin an tha tawh lo. Kha kha roreltu ah hianin chiang takin a lang ta a ni. Chuvang chuan keini pawh Pathian lakah hian kan rinawm chho zel ang em? Hna la thawh zawh loh ram zawng zawng an lak tur la la lak loh a la awm a tih kha kha Pathianin a la zuah tlat kha enfiahna tur an nia. Keini pawh hi tunah hian ram lak tur kan la nei. Kan rinawm ang em? Kan la zel ang em? Kan tang dawn em? Maw? Tah chuan i Jehovah kha kan vuan tlat dawn em? I amah chiah khan kan mit a fu dawn em? Nge helai milem biakna khan kha tunlai modern milem biakna chu awhna ah leh luhlulna kha luhlulna kha milem biakna a tia awhna kha milem biakna a ni. Khatiang khan kan tang dawn em hmanlai mite an lo tanna leh an lo chhiatna an lo chhiat phahna ang khan chuvang chuanin chhuan lo awm zel hian Pathian mite hi mite zinga chhuan lo awm zel khanin Chutiang zawhna chu an tawk vek dawn a ni. Tumah an bang dawn lo, engtin nge kan awm chhoh zel ang? Chuvang chuan kan hlawhtlinna tur chu engtin nge vawiina zawhna awm kha engtin nge kan chhan ang tih ah khan a innghat dawn ta a nih chu. Hei Paula te chuanin Timothy tawn ni Bungli chang sarih ah khan intlansiakna ah te khami I rinna inbeihna chuanin ka lo thawk zo tawh a ti te rawh. Confi lutukin Paula kha thi. Joshua pawh a lo a lo a lo thi hlawhtling lutukin keini in engtin nge chung zawhna chu kan chhan ve ang. Kan hma zel a chuan an lo awm zel te anih phei chuan an awm em em pawh hi kei chu ka ring tawh lo a. An lo awm dawn nih pawn tuna chhuan dam mek ho ina kan Hmachhawn leh khang zawhna kha engtin nge kan chhan a, kan chhan dawn tih khan a inhla nghat ta nih chu. A van pawimawh em. Chhuan tina Pathian. lo ringtute kha kha Joshua te pawh engemaw an ni hun lai chuan chhuan khat kha an ni ve tho va, tin Paula te pawh chhuan khat an ni ve tho, keini pawh chhuan dang kan ni ve leh ta, tun chhuan hi kan lo ni ta. Chutah chuan nge chanchin kan zir theih chhan kan tih chuan an hun laia Pathian an rin zia te, Pathian an pawm zia te, Pathian a inngah zia te avanga an chanchin zir theih chauh kan nia. Keini hunah hianin chhuan dang hnih thumna lo awm chho leh ta ang lo ni dawn ta se, tun chhuanah hian tunge zir zir tlak ni ang kha mi chhuan lo awm leh tur tan khan tih pawh kha i rawn sawi takah chu ka rilru a lo awm daih mai. Chutiang ang khawp tur chuanin Pathian rinna kan lo innghah e, he mite chhuan hi an van fak awm em, an tih theih tur khawpa Pathian kan rinna hi lo van ngai em, van pawimawh em tih lai kha kan zir chhuah atan pawimawh khawp mai. Awle tikhan tun huna Pi Sawmi nena zirlai kan rawn sawi theih leh chu a ni a. A lo ngaithla ten kan Bible chhiar zawng zawng te, kan thu chhiar zawng zawng te kha in lampangah tawngtaina nena min lo zirpui a, ah lo chhiar a, lo en leh turin a tawpna kan sawm leh duh cheu a. Tin, kum thar a lo ni tawh mai dawn a, zirlai thar kan kai leh turah chuan chumi hun pawh chu Pathianin chakna min pe se, hriselna min pe se tih kan duh em em a. Chuvang chuan min lo tawngtai pui ula keini pawh, tin keini pawh kan tawngtai pui cheu anga, kan intawngtai pui tawn zel anga, Pathian hun tha min peng a kum tharah chuan zirlai bu thar nen, thu thar zawk nen rawn kir leh turin kan inhmu leh dawn nia tih kha tawp thlah nan kan sawi duh a ni. Pathian hnenah tawngtaina ka nei anga. Aw, chumi hma chuan in min thlirtute zawng zawng Christmas chibai kan buk vek a chu kum tharah Pathian khawngaihna vangin kan inhmu leh vek dawn nia. Christmas chibai vek ule. A lawmawm e. Tawngtaina ka nei anga tichuan kan hun chu kan ti tawp mai dawn nia. Pathian hmai lo kun ang. Lalpa kan Pa vana mi min hmangaih min enkawltu. Lalpa i zangin a te khawngaih i leinatna kan chungah i lantir a, kan lawm em em a, a bikin Pi Sawmi nen tun quarter zirlai Lalpa a bul atanga tawp thlengin zirlai sawmpathumna thlengin sawi dun thei tur te, Lalpa tianglai hun tha nei thei tur te a min hruaina hian kan lawm a lawm thu kan hrilh a che. Amen. Lalpa kan hun hman tak zawng zawng te kan video hlui zawng zawng te pawh niang chu. Khang te pawh Lalpa mal i sawmzia te kan hmuhin kan hriatin kan lawm em em a kan tih thei awm lo. Lalpa hmanrua lo hmang zel ang che. Tin vawiina tun huna kan han sawi zawh tak te pawh kha Lalpa khawngaih takin Joshua chanchin tawp lampanga thu pawimawh tak mai Israel mite hnena thu chah zawng zawng te leh Lalpa tun hun tun chuan tlenga kan zirlai ni tur bawk te kha kan zir thiam a kan rinna tichaktu Lalpa i hnen kan thlen theihna tur atana Lalpa huaisen taka kan kal theihna tur atana Lalpa kan hmahruaitu nih theihna turin nangin mal min rawn sawmsak la, min rawn hriatfiah thiam tir leh zual ang che. Hriselna chakna min pe la, hun tha hun dawm min pe la, quarter thar hun tha zawk min hruai thlengin kum thar Hunah chuan tiang laiah hianin damna hriselna tha tak nena i chanchin i thu zir leh thei tura hriselna min pe tur chein i Fapa Isua Krista hming thianghlimin lawm thusawi chungin kan rawn dilin kan rawn inhlan e. Amen. Amen.